ole tuna hian main event kan endona tuna hian aron chuak chho do ni right red corner le blue corner he nai tang hin aron chuak anga fight do ni tunlai kan thalai te in sual an tam thei em in sual ron ti wel a tur lai a tiang anga fair to anan chuak tu na in sual hi an fakom hle ni ni pa chu tiang fair to in sual tur in sual pop mai tur ti khan chian te pun ti wel ka chu a pa lo tian hei thren kha thian an thel a thren kha thian an thela tunlaya in ti buai an tam em a fair lo deuh chen tam thin ni ma se in chou chuan a in chou le in chou ko chu fair taka in sual mai tur tloman huna tlom ngam mai tur ania ne lo chuan ka fair ber ni lo va thian te kan an puna in ti buaya tiang chi ka chu a pa lo tlat hey ti kan in suala thank you fair ber a thel pon tum to chong lo an thela tu na khian an tum chi ani an thel a se nai chou khop me ki tom zok ni an tu lawa a thel tu te tan po boi thak po pang thi boi na hi enge kan hriat pui lawa anin sual an thela nin sual le thina an la sual tir lo ro sen ti yang he nen ta thap mai da camera hi lam panga tang cho hena langa chiang de lek zo ka lan nom se tha tur ania ti khian tlom zo kan noma an thela tiang mai tur khani mi pa chu tlom zo tlom in ti to yen chuan in khoi chun zom po ya thul to lo ti khian anin ti boya anin shil chu ka shalawa ti kan thada win ti kan an lu chho ve la mai ni thin rim chang in chu om lo thei lo mi pa chuan ma se thin rim rang kher hi chu lo ni kha song kha vai ni kan fight mu thei chu nia ni danga po fight tha tak tak ti chu se kan lo tum le do nia